Lamah tina khawtlang hruaitute in lo ni tawh thin a, tunah pawh hian in ni em ni lo phei chu ka hre chuang lo va. Ah enge eng party ah nge i awm tawh reng reng a? Tunah tak hi chuan ZPM ah ka awm mek. E a nih chu mawle. ZPM ah ka inziak lut ve mek e. A nih chu nia, ah ram siam that nan thei tawp kan chhuah ho zel ang chu tiraw. Vawiin hi July ni 24 kum 2026 zirtawp ni a ni a, tunah hian Mawngkawnah an awm mek a ni. Mawngkawn khua hi an sawi danin in 30 bawr vel awmna an ni a, an khawtlangin tangkai taka an hman tur hall an buaipui a term sorkar term hmasa a helai ah an mla minister ni bawk engineer Lalrinawma hian hei an ngaihtuah sak a ni awm a chumi chungchangah chuan hei tun hnaiah video a rawn viral vak mai a social media platform hrang hrangah te hmuh tur an awm a hemi chungchangah hei kan an kal a ni tunah hei an sawi ber chu he hall hi aw a ni a tihian a sak hun hi kum 2023. Sorkar term hmasa tawp lampang kha a ni e an ti a tichuanin hei a hmunah khan an kal chilh a ni tichuan a khawchhung mite a nen te hian a hmun khan an luh chilh a ni ah chung chu a awm lo ngei mai a hei hall a nih chuan a chung awm tur a ngaih a ni a amaherawhchu chung hi a awm lo va chu chu eng nge a chhan vawiin khan an kal chhan khan an tihchhuah chhan tur chu ka bul thum atang nen sawi sak la tikhan zawhna kan nei leh kan inzawt leh zawk mai dawn nia. Nia hei a hmasa in lawmthu kan sawi duh a Zamzo production chungah kan lawm hle a tunhnaia F_B a viral Hmawngkawn hall chung nei lo tih leh vawi thum hralh dawn a ni tih viral vak mai a kha Zamzo production youtube channel zarah insawifiahna hun kan nei hlauh mai a kan lawm hle mai a he hall hi Saski hmanga sak a ni a 2023 kum tawp lampang khan sak a ni a a hna hmutu hi mi pali intawm a ni a chung zingah chuan kei pawh hi ka tel ve a tichuan a lo chhuah danah leh drawing ah chuan hetiang badminton hall tur hi a ni lo a community hall a ni a a vang feet 19 leh a dung feet 40 a san zawng feet kua kha a ni a tichuan khami drawing leh order kan hmuh khan gram sabha mipui kal khawmah khan kan pharh ta a hei hi hall sak tur hi kan hmu a khawiah nge kan sak ang tiin leh eng nge kan duh dan tih danglam ngai kan tih em a ngai ang hian kan sa dawn em tih te kha kan pharh a gram sabha pawh khan mipui kan kal tha khawp mai a tichuan gram sabha in kan han sawi ho naah khan kan thalai ten badminton khelh theihna hall hi an awt ve a ni. Chuan ka han sawi nak nak a a thenin a order chhuak ang khan drawing pangngai ang khan community hall sa ila tha mai alawm an tih laiin thalai lam khan ih tiang tuna kan hall neih lai badminton khelh theihna a lianin ti ila estimate in a daih loh pawn a daih chin thleng ila a chung te chu la nei lo mai se zawi zawiin mla fund leh ah sorkar atang te pawn hmuh dan a awm leng a ih kum eng emaw zat pawh lo ding se khuh theih chin kan nei ve nga tiin badminton hall tur khan thutlukna kan nei ta a gram sabha khan tichuan kha kan estimate drawing leh community badminton hall kha a inrem tak loh avang khan lamkal kan insiam ta a Aizawl ah P_W_D J_E te S_D_O te E_E te kan zuk hmu a kan lamkal khan an in khami estimate mil khan drawing an lo siam sak ta a tin estimate a kha kan sawi lang ang a. Nuai 19 tih khan a viral a, a ni na meuh mai nuai 19 chu. Amaherawh chu GST leh Cut neuh neuh labour cess te eng eng emaw cut a nih hnu khan hnathawh theihna kha chu nuai 14 leh tih chauh kha a ni a. Khami mil khan PWDJE lam chuan drawing min lo buatsaih sak ta a, hetiang badminton khelh theihna tur hian a san zawng hi feet 30, a vang feet 31 leh a dung hi engzat kan tih kha 58 hian min rawn draw sak ta a. Chuan a rawt hman len zawng te pawh kha a rawn lang lem lo a, amaherawh chu sut nga vek hman a ni a rawtah hian. Chutiang chuan tiang hi chhuak ta a, a chung kha chu a daih tawh lo avang khan min draw sak tute ah khan chung nei hrih lo mai se tiin Gram Sabha ina kan pass ang khan min rawn draw sak ta a ni. Tiang chuan he in hi a rawn chhuak ta a. Chutih laia sawi lan ngai chu hralh vawi thum hralh a ni tih kha a lang bawk a, vawi thum hralh kha a awm lo a, a hmutute khan a hralh chu kan hralh na meuh mai. A chhan chu Saski ah hian running bill a awm lo a, bill pawh hi sak zawh hnuah a chhuak chauh a. Eng hunah nge, eng chen nge nghah ngai tih kha kan hriat loh avangin keini atang kha chuan sakna mai sum nei kan inti lo hlawm a, chuvang chuan hralhna kha kan zawng chuk chuk a, midang hnenah kan hralh chhawng ta a, ani khan hma rawn la chak khawp mai a, kar leh lawk velah khan hralh atanga kar leh ang velah khan JCB nen a rawn kal a, ama JCB nen hmanrua te kha a rawn chhawp nghal a, ri ta rup rup mai a, thla hnih chhung velin a sa zo in ka hria. Tin, a hmun hma hi hall hlui a ni a, hall lian vak lo, community hall Assam type a ni a, tah chuan a leng tha thum lo a, a zawl sa ah khan thlang lam te pawh hi hei ko hmawr ah a zuk innghat a, chhak lam hi a laih zauh belh a, mi compound hi eng emaw chen hi kan han la a, chutiang chuan a hmun hian a zo chiah lo bawk a, badminton hall tur meuh chuan tiang chuan he hall hi a lo ding a, chuan khatia hall kan han neih ah khan thalai te pawh an phur a, badminton racket te an han lei sang sang a, an khel a zanah nen. An khel a, zana khelh theih turin thalai ho hian wiring electric hmanrua hi an inlei chawp a, anmahni sum thawh khawmin tihian a han chhi eng ve a, a phuah chawp deuh hlekin wiring te pawh hi anmahni fit fit in an fit a, chuan tunah hian tukverh hi a tla bal nasa khawp mai a, hei pawh hi hnatlang ina. GSA hnatlang ina an fit a ni a, zanah te ah mi hun awl a tih mi sa deuh hun awl chuin zanah te fit a ni a, duhthusam lo deuh te pawh a ni ang tin hall hrim hrim hi tukverh tla balh leh kawngka tla balh hi a awm duh a, hei kum thum a liam tawh a, kum thum hnuah chuan a lo tla balh tawk te a awm a, a mawi viau tawh lo te pawh a ni maithei a, tin kan hmuh ang khan khi laia chung sang khi chunga neih loh avangin. Ni kum hmasa maw ni aw cyclone Rimal khan a awmna hi tlang sang a thli a dawng a, a nam bal ti tih a, a rawn kul chho ti tih a bim khi chung te pawh chu a hmel mawi lo lai deuh te chu a lo awm tawh a, tin kum thum kal ta kha a ni a, ah khatih lai kha chuan kan lawm tlang a khawtlang mipui pawh badminton hall kan nei a tiin kan lungawi tlang viau in a lang a, tun hnuah hian hei kum thum a liam ta a. Ah ah thang mawi lo zawng khan nuai 19 sak a ni a vawi thum hralh a ni a tih te kha tlai khaw hnuah a rawn ri thar leh a keini a satu te leh ah mnf hun lai a ni a mnf worker te min duhsak a mi rawn hna hi mi rawn pe a nih angin mnf lampang leh a satu te lampang hian insawifiahna remchang ka han nei thei kan lawm hle a ni ah. A duh tawk phawt ila tul chuan zawhna te awm chuan kan sawi belh leh zel turah ngai ta ila tha nga. Hei a hmun vel hi hall hei aia te zawk lo ding tawh sa kha awm nih khan i sawi a chuan a sak dawn a satupa in a sak dawnin laih zawl belh A ni em? Aw, ni e, a leng lo a, hall kha a pe a, hmami kha chu Uaime hall, Uaime in a hnatlanga kan sak a nia, a hma hall ding kha, marawh chu a hall hmingah kha chuan material leh eng eng emaw kha RD lampang atanga tum a nih vangin community hall tih hming kha a pu ta a. Hei chhak lam hi kan hmuh ang hian tunah pawn a leng tawk tawk a, a kawm pawh hi zau lo a. Mi compound te a ni a ka han la hek nual a satu hian thlang lam pawh hi kan nek thlang ang reng khawp mai. Hello. Aw Pu Rina ni em aw? Aw hei kan biak duhna chhan che chu inkhaw hall sak chungchang velah hian a nia. Vawiinah inkhua ka lo kal a nia, vawiin ram i lo riak ka ni awm hei han inhmuh leh han inkawmna hun remchang kha hmaichhanah kan nei thei ta si lo va. Phone call in ka rawn be tawp mai che hei. A tikhanin tawi tein emaw thil awmzia kha min han sawi sak la kan ti deuh a, a hun laia VCP leh Gram Sabha in an ko a, thutlukna in siam dan vel kha tawi tein emaw min han min han sawi sak mai thei em le kan ti deuh a. I a chantir chuan a estimate kha kan hall sak tura kha a te a ni. A area kha chu ka hre tawh lo va. 32 tih vel a ni mai thei a. Amaherawh chu kan thalai lam te khan badminton khelh theihna court leng a kha an it ve si avangin VC ah te pawh thurawn min pe a maw. Tichuan VC lamin enge ni Gram Sabha te kan han ko va, Community Hall pangngai ang kha chu a pawisa hian a daih dawn lo a complete theuh na kha chu. Amaherawh chu kan thlen chin chin an an thlen chin chin ang kha mipui ten kan pawm thei te a nih chuan chu chu ngaihtuah ila tih kha mipui kan inko khawm ta maw. Tah chuan Kan thalai lam ten badminton khelna khan it ve si avangin ih engpawh ni sela sa sela badminton court lengin kan thleng chin chin kan lo complete thap thei lo a nih pawhin chu chu mipui ten ah kan pawm ta a ni. Awle, engpawh ni se inbiakna hun tha tak kan han nei a, a lawmawm a, hei thil nihna dik tak a kan han puan chhuah te hi a tha thin a nia, mi huaisen hna a lawm leh tawh. Umm. He ti ta daih ila, politics lamah tina khawtlang hruaitute in lo ni tawh thin a, tunah pawh hian i ni em ni lo phei chu ka hre chuang lo va, ah enge eng party ah nge i awm tawh reng reng a? Tunah tak hi chuan ZPM ah ka awm mek. Aw, a nih chu mawle. ZPM ah ka inziak lut ve mek e. A nih chu nia, ram siam that nan thei tawp kan chhuah ho zel ang chu tiraw. Le. Umm, awle, a lawmawm e, inbiakna hun tha tak kan nei a, lawm. Ala pu duh te han thil awmzia han sawi fiah sela office an dawr dan vel te. A ale a hmasa chuan ih kha hotu pa khan a rawn sawi hmaih deuh hlek in ka hria a Gram Sabha ah khan a drawing hrim hrim leh estimate zawng zawng leh GST labour cess cut hnua a sak theihna pawh kha Gram Sabha ah khan kan pharh vek tih kha ih kan kan rawn sawi duh a ni e chuan khu lamah khatia a drawing tih danglam a ngaih tak ah chuan kan pu kan minister ni bawk engineer Lalrinawma hnenah kalin ka kal hmasa phawt a hetiang khatiang chu a ni a ka ti a ani in P W D office ah min tir chho ta a E E te S D O te J E te hmu tur khan min tir chho leh ta a ni a tichuan ah. PWD office pawh kha chi hrang hrang a lo awm a, a awmna dik lo ah ka kal leh nghal a, chutah ka kal kawi ka kal kawi a, chuan a tawp ah chuan ih hemi khawi lai nge ni kha khawi lai nge kha khulai ka sawi na lai kha eng khua nge kha tlang aw aw babu tlang babu tlang ah chuan ka kal chho ta a tah chuan. SDO kha ka han hmu ta phawt a hmeichhia a ni nghe nghe a hming chu ka hre tawh lo hre tawh lo mek a SDO khanin min zawt fiah ta a hei a estimate hi cheng singkua leh tlem chauh a ni sia engtinge badminton hall te in sak thei ang min lo ti a chu chu helai gram sabha ina kan sawi ang maw. Nuaisawm pakua leh tlem a nia aw nuai sawm pakua leh tlem a nia a estimate kha ah khatiang chauh kha a ni si a engati nge ih engtin nge badminton hall in sak thei ang min ti a helaia kan ram sabha kan khawtlang duh dan a ni si a ih kan khawtlangin badminton hall tur an an tih tlat avangin tiang hian ka rawn kal leh a ni e ka ti a tichuan lehkha paper ah khan a ziak a E E bulah min tir leh ta a E E in E E pawh chuan min lo zawt tho a. Zawng tiang tho chuan chuan i pawh chuan a sign leh a aw chuan S_D_O hnenah ka kal leh a S_D_O chuan J_E hnenah a drawing siam tha turin min lo ti ta a ni chu chu kan thu hmuh zawng chu a ni a chutiang ang drawing ang thlap chuan he hall hi sak a ni ta a ni. Awle Pu Lalhnuna eng nge an sawi belh duh in i la nei em? Aw kan sawi belh leh lawk ang a, hei khawte kan ni a, tianga politics zawnga inchirh theihna hi kan nei lo viau thin a, marawh chu sawi ang khan tun hnaiah Bialtu mla zawm tak Pu Ruata Minister ni bawk lo kal tum khan an media cell lam ni turah kan ngai a, kha khan vawi thum an hralh a, chuti khati chung pawh nei lo tih zawng khan fb ah khan a rawn dah a. Ram rama kawp hmar intih khan kha kha pawi ka ti a, keini ang khawte lai karah tianga thenawm khawvenna boruak thlenga tichhe thei thil a ni a, kha thil kha ih thil tih chi loh tak niin ka hria a, umm khawlianah te chuan a tih mai mai thei a, khawte ah chuan heng politics bawlhhlawh te hian a mi delh hi a na ve khawp mai a. Khang kha thil tha lo tak mai a va ni ve aw ka ti a, a theih hram chuan a video te kha fb ni kha lo delete leh nghe nghe sela ka ti khawp mai, thil tha ni lo ti thu belh chian dawn lo a ni tlat mai a, kha thu kha vawi thum hralh kha a awm lo a, a hmutu te hian vawi khat chiah an hralh a, an hralhna pawn rei rial lovin drawing ang ngeiin a rawn sa a. Chu chu a kan sawi lang tel hram duh a ni, khalai boruak a kha.